Zorem, ziaktu Maengi Ralte thensawm pakuana min kaih ang angin ka kal ve zel a, restaurant chhak deuh kan office bul kawng zau laia car lian zet lo awm bulah min dinpui ta chauh a, hah vang pawh ni chuang lo hian ka lungphu a rang a, duhthawh zet hian boruak ka hip nghal kawk kawk bawk. Ka nu khan eng nge hrilh che a ti vawt ruih a, engmah ka ti nghat ringawt. Tak zet maw a ti leh nghut a. Aw, a sawi hmai ni lo ka la lawm, engati nge khatiang khan i rawn tih a ka tih chuan a maimit chhing sawk a, a thaw deuh huai bawk a. Motor ah hian lut la, kawngkhar a hawn sa lama thlek zauh pah hian ka zawhna chhang lovin a ti ta daih a. A awki a pangai ta viau nain A inse ruh nasa hle a ni tih ka hmu ru kar tho. Restaurant chhunga a rawn lan thut atanga helaia kan awm inkar hi a rei lo lutuk a, a thleng rum rum a ni ber a. Ani ah hian ka zawhna a chhang duh miah lo lehnghal. Mahse, ani hian tih chhan tha tawk tak a nei dawn tih ka hre ve tlat tho. Engmawi sawi kha a thusawi ka hriat loh vang pawh ni chuang lo hian ka ti deuh hu a. Motor ah hian lut la. Tha tak hian a ti ve leh mai bawk a. Ka ban reka vawnna hre chhuak thutin phelhsak tumin a kut ka vuan a. Ka thil tum hrethiam tih hriat tak hian a thlah ta vat. Tunah ka kal chhuak thei hleinem, hna ka la nei a, min hrethiam rawh ka tih chuan min en vung vung a. Mihring ka hriata in control thei ber hian a dawh theihna a hloh tan mek tih ka hai lova, ka lo thaw tha ngam mang lo. Ok, i tih dan dan le. Banah ka rawn hruai ang che, a tih chiah chuan ka thaw ru huai mai. Tlaia inhmuh tuma rilru lo inpeih sa ka ni bawk a, hnial buai lo hian ka bu nghat a. Kalsawn mai ka tum chu ka kutah rawn vuan leh thut a. Ka nu emaw Lawmtei zawk pawh an phone call lo pick up tawh suh. An number ka rawn thawn che anga lo save ang che, a tha em? Khauh ang reng tak hian a ti a. Ka chhan hmain restaurant lam ka en zauh va, a nu leh Lawmtei kha an lo chhuak ve lo nge an kal bo hman tawh zawk ka hre lo le. Sarempuia ka en leh a, he mihring luhlul leh mi hneh theihna riau nei tlat hi ka hmangaih em avangin ka hnial thei tak tak ngai dawn lo tih ka hriatna a rei tawh a. Tuna min en dan anga min en ngat phei hi chuan hnial duh mah ila ka thei ngai dawn lo. Tawng lovin ka bu leh nghat a, hahdam hmai hmel a pu zui a. Chuti taka ka biak a duh lo chu a chhan ka hre chak hle nain tlaiah ka la zawt thei tho dawn tih ka hria a, ka kalsan ta zawk. Ka room a ka awm hnuah a nu number leh Lawmtei number min lo thawn chu ka save a. Hmanah kha chuan an number ka nei ve ve thin nain Sarempuia nen kan inthen khan ka delete nghal daih kha nia. Engtin nge ka number an lo la neih reng theih zawk ni? Hnathawh tur ka nei nual nain ka rilruah hna lam ha lang tawh lo. Thil thleng khan ka rilru a luah tlat a ni ber a. Sarempuia kha engtin nge a lo lan thut theih? Lo lang lo ta se a nu khan enge a sawi ang? A duh ang ngeiin a mo ka ni ta lo a, hahdam taka awm mai mai tur a ni a. Hun rei tak chu biak pawh min rawn be lo reng bawk a, mahse tunah eng nge rawn sawi tur a neih leh tak si? A hma atanga min hrilh a duh tawh niin a la sawi zui bawk kha nia. Sarempuia'n a nu leh Lawmtei a rawn biak dan pawh kha ka lo beisei reng reng lo a nia. Au vak vak kher lo mahse nawr luih a duh loh zia a chiang vek. Chutah an phone call thlengin chhan a phal lo bawk a, an pathum khan buaina eng emaw tak an nei a nih hmel a, mahse engvangin nge an ni buaina ka lo tel ve ngawt ang? Chunglam melhin awn tak hian ka thu a, engkim mai hi a mak tih bak chuan ngaihtuah dan pawh ka thiam tawh lo. Chuti chung chuan zawhna chhan theih si loh hlirin ka ngaihtuahna a luah khat vek a, office bana hun meuh chuan ka lu na ngut ngut tawh. Office atanga ka chhuah chuan office bul maiah a lo awm reng tawh a, inkuah khawr deuh hlan chung hian ka pan phei a, midangin min hmu lo se ka duh vangin bana hunah pawh midang chhuah vek hnuah ka chhuak ve ta chauh a, pawnah tumah lo ding khawm muang an awm lo hlauh. Ngawi rengin motor kawngkhar min hawn sakah ka lut a, a rawn thu lut zui ve a, chhuna ka hmu a a thawmhnaw kha a lo ha tawh lo. Kan tlan chhuah hnuah pawh tu mah mah kan tawng chuang lo va, khawiah nge min hruai a tum zawh ka duh ru hle nain ka thu ngawi reng tho. Kha leh chen lo inhnim hnai tawh lo kan ni a, tun bak hi kan pahnih chauh a, hun fal kan hman leh ka ring tawh hek lo. A sawi duh a sawi anga ka ngaithla anga chu zawng chu kan tawpna tur a nih ka ring. Tawp nasa tliah pawh ni lovin tawp hlenna a ni tawh zawk ang chu. December thla chanve kan chuangkai hnai tawh bawk a, mi tam zawk chu kan hma lawka hunpui lo thleng tur ur lawkin an buai tan der tawh. Kei erawh chu ka engah teh vak a thawk hran lo. Office ban hun lai a nih mai bakah Christmas bazar turin thingtlang lam atangin Aizawl an rawn pan khawm nasa tan a, khawpui chhung a tawt zual em em mai. Tlan pawh kan tlan sawt thei meuh lo. Mipa a zawng a, mi uapna em em leh a awm ve tih haider theih ngai reng reng loh khawp a, keimah a danglamna thlen theitu ka bula thu mek ngaihtuah loh tum lui hram hram chungin ngawi rengin ka thu a, pawn lam ka thlir dauh dauh va. A vawt teh nain glass ka down a, thli in min rawn chhem changin vawt deuh mah se min ti harh tlat a, pawi ka ti chuang lo. Kan thleng e a tih ri ah ka harh zawk a, ka lo muhil pek chu niin thut that pah hian kan awmna lai hriat tumin ka hawi kual nghal a. Hmana min hruai tawhna an in pakhat zawk bulah khan kan awm tih ka hre nghal a. Ka kal hmasak nen kha chuan a lo danglam viau tawh nain hriat loh tur erawh awm chuang lo. In lam ka hawi phei a, khua la thim lo bawk a, a lan dan a hmuh chian theih vek. Hetah hian em ni kan inbiak dawn tih pah hian ka en a, a khabe tuai chungin min lo en reng. Inngaihtuah harh thut ni awm tak hian a mit ko a san zauh va. Chhukila a ti zui nghal a. A hmel lan dan leh a awki zang vuh mai chu a inhmeh teh chiam lo. Motor atanga ka chhuah chuan gate chhung kawt zawlah kan ding tih ka hre ve chiah a. Nichin khan kan hnung lam ka hawi lo hrim hrim a, gate a awm leh awm loh lam pawh ka rilruah a lo awm tawh lo hrim hrim zawk. Hmanah kha chuan restaurant tura ruahman a nih thu kha min hrilh a. Mahse tuna a lan danah hi chuan mimal in chawlh hmanna tur hmun atan liau liau a duan a ang zawk. A building awm dan a danglam chuang lo nain kawt zawl an chei dan leh a building lan dan engkim mai chuan mi a hip thlawt a. Ka kal hmasak tum a, la peih fel lo leh hnawk deuh nuai nen kha chuan danglam tawh tak a ni. Tunah hi chuan a nih dan tur dik thlapin an lo siam tawh a, an pangpar leh plant lian pui pui te chuan rei tak luah luh a ni tawh tih a lantirin ka hria. Pawn lam pawh khan min hip tawk hle tawh chungin inchhung kan han lut chiah phei chu ka thaw tawp deuh chawt thei. An inchhung design tu thiam zia leh inneitu te lamin sum an ren loh tur zia pawh a lang nghal vekin ka hria. Vanram hi mihring ten kan hmuh tum dan a inang vek kher lo thei a, concrete building pawh la hmu zen zen lo. Thingtlang kilkhawr lutuk, motor pawhin a la tlawh pawh loh khua cheng te kha he inchhungah hian awm ta thut se, an tan vanram emaw tih mai awl tak tur niin ka ring. Mipa pakhat kum 20 bawr vel tur hi lo awm a, U Rempuii, ka kal nghal mai dawn asin, kan lut deuh chiah chu lo ti nghal a. Ok, min lo nghak duh kher a nih kha, Sarempuiin a ti ve a. Thu turin min ti bawk si lo chu Sarempui sirah ka lo ding zum ve reng ringawt a. Ka dinna atangin inchhung ka hmuh theih chin ka thlek kual vel dak dak a. Chutia lo enkual vel chiam chu a mawi vak lo nain ka insum thei lo. Hetah hian a cheng a nih rinna ka nei thut nain an in lamah amah leh a nu chauh an khawsa a. Tunah a cousin a lo haw a, nupui neiin an khawsa ho tan mek chauh a ni a. Eng dang zawng ai mah a, a nu thlangtu hian helaiah hian a awmsan lul lovang. Kar tawp chawlh an hman thinna hmun pawh ni mahna le. Lo thu la, ei tur i duh em? Sarempuiin a tih chuan ka en vat a, kawngkhar lam ka en leh chuan Rina tia ka upa kha a chhuak tur chiah ka va hmu hman a. Ei tur maw? Aih, duh lo mai. Chu ai chuan inbiak a, sawi tur ang ang sawi fel a haw mai ka duh zawk deuh va ka ti a. Dik tak chuan ei tur a sawi khan ka rilṭam zia ka hre chhuah nghal a. Chhunah khan khatiang kha kan ni ta nuai nen engmah ka ei ta lo va. Zingah lah ka helhhawlh kual vel a talangin tukṭhuan pawh tih tham ka ei tawh lo. Rilṭam viau pawh awm tawh. He lamah min lo zui la tih pahin a kal zui nghal a, tim ang reng tak hian ka zui ve mai bawk a. Inchungah ka zui chho a, step atanga chhuah chiah chuan balcony zau nuam zet mai a lo awm nghal a. Chhuatah phul kan tih mai, a hring chi a lo inphah chhuak vek a. Thutthleng hniam te leh nawm hmel zet pathum lai awmin chhuatah chuan khawsawn chhah zet zet a awm bawk. Dinglam kilah thut mut theihna chi thir a siam hi an hung a, tah pawh chuan khawsawn chhah zet a awm tel a. A kil hmun awl laiah house plant zawng zawng a nalh ka tih ber mai, monstera hnah rang chi. Lianpui an hung tel bawk a, kan thleng chho chiah kha a lan dan zawng zawng ka hmu kim nghal vek a ni ber e. Ngawi rengin a kal chu ka zui ve zel a, thutthleng kawk zauh pah hian thu rawh a ti a, ani erawh chu a kal phei deuh va, min hnung chhawnin Railing vuanin a ding zui a, Aizawl khawpui lang pe un mai chu a thlir thla vung vung a. Thla laksak ka chak teh nain laksak ngawt chi a ni lo tih ka hre ve kar. Bet lo zet hian ka thu mar auh mai a, a din dan ngaiin a la ding ta reng a, sawi mai tur ka hre bik bawk si lo nen ka ngawi kar mai a. Balcony an chei dan nalh lutuk chu ka melh kual ralh ralh ringawt. Ka phone nghawr dar dar ka hriat chuan ka en vat a, ka u lo nia. I lo haw pahin ka thil min rawn lam sak teh a rawn ti a. Ka tlai deuh dawn, naktukah ni mai rawh se ka ti a, a rawn tawng leh hmain ka off ta daih. Message ka type zui a, tih tur pawimawh ka neih vanga ka tlai tur thu ka hrilh a, chaw min lo eisan mai turin ka ti bawk. Hna vang ka ti lo nain hna vangah a ngai aniang, a chhan min rawn zawt lo hian ok a rawn ti ve mai bawk. Sarimpuia pen thawm zawi ang reng tak ka hriat chuan a awmna lam ka hawi phei vat a. Kekawr ipte zen chungin muang chang hian a rawn kal phei a. Ka hma zawna thutthleng pakhat awmah a thu dawn emaw ka tih laiin ka hmaah tak a rawn ding a. Ka rin loh lutuk hian muang changin ka hma a rawn chhing thi a. Ka khup chungah a kut a rawn dah a. Ka khawng vek ni mai hian ka hria. Hei, eng i tih a? Ni lo, tih nawk nawk pah hian thawh ka tum a, mahse ka khup ah vuan ta tlat. Engtin nge bul ka ṭan ang ka hre lo, min ngaidam duh ngem a ti chhuak hraih a, sawi harsa a tih zia hai rual a ni lo. A awm dan leh thil sawi chu mumangah pawh ka la mang chhin ngai lo va, min ti ham haih thlawt. Min ngaidam duh lo a nih pawhin ka dem lovang che, keimah chauh ka lo inngaihtuah tih ka hria lawm a ti leh chu. Muhil harh chhuak thut ang mai hian ka harh deuh kawkin ka hria a, ka muhil miah lo tih lah chu ka hre reng tho. Enge ka ngaihdam i ngaihna tur? Khawngaihin tho phawt la, hei ti chuan nuam ka ti lo, ka ti chhuak leh halh a. Keimah avanga hreawm i tawrh tur lam aiin ka tawrhna chauh ka lo hmu a, ka thiam lo a ni, a ti leh a. A rawn hawi chhuak a, a hmel atangin a thil sawi chu a ti mai mai lo tih ka hmu thiam nghal vek. Tho phawt teh, ka ti sap. Che lo hian a awm ngaiin a awm a. Khawngaihin tho rawh, eng pawh sawi dawn la hetiang ei awm chuan nuam ka ti thei dawn lo, ka ti leh a, a che chuang lo. Ka khup chunga a kut dah laksawn sak ka tum chu nghet zet hian ka kut a hum nghal chat a, ka tho tham tham chu min enin khawiah nge kal dawn a lo ti thuai. A awpa zetah chuan a vawi khat nan beidawnna ka hre tel thei tlat. Chhang loin chhuatah ka thu thla ve a, thutthleng ka ngheng zui nghal a. A thaw hawk mai. Tun hnaia kan inhmuh leh hnu hian kan inhmuh apiangin kan inkar hi sawifiah thiam chiah si loh hian a tang at zel a. Mahse mak ve deuh chu chhuna a nute bul atanga min rawn hruai hran atang khan a ni ta ber aniang chu. Ni danga inhuatna leh inmil lo runa kan awm ziah ang khan tunah hian ka awm ta tlat lo va. Ani pawhin chutiang tho chuan ngaihdan a nei ve niin ka hria. Kan boruak tawn mek hi a hahdam thlak veng veng maiin ka hria a. Muk taka inbiak lam pawl ang vak tawh lo. A duh duh sawi se, lo ngaithla tawp mai la ka duh. Sarempuia ka en a, ṭhingṭhi chungin min en run mai a, ka zam lek lek nain zam angin ka lang duh lo. I tho duh si lova, nuam ka ti bik hleinem. Ka ṭhut ang tal hian ṭhu ve la, nui nui sak chung hian ka ti a. Min en vang vang hnuah a then suk a, I va han danglam tak a ti ta ringawt. Ka bulah min si chetin ka thut angin a rawn thu zui ve nghal a. Ani hian min duh ve tak tak nia ka hriat tawh avangin tawlh hlatsan tumna ka nei lo. Khua thim thet thet tawh a, van lam ka thlir vang vang a, a tawng lo a, ka tawng bik lo. Ka phone ah message a rawn lut tih ka hriat chuan ka en vat a, Vani message a lo ni a. Thiani, thil hrilh tur che ka nei a nia, i hman ve leh lo kal rawh aw a rawn ti a, mak ka ti ang reng. Eng lam nge tiin ka reply nghal thuai a. U Rempuii chungchang a nia, hrilh loh che ka tum nain ka hah tlat. Mahnia kan inah rawn kal hlawl a. A, a bak chu nakin a ni mai, ka buai lawk a rawn ti leh a. Zawh luih ṭal pawh ka tum bik lo. Phone ka bul chhuatah ka dah a, van lam ka thlir leh ta vang vang a. Min hua tiraw? Zawi ang reng tak hian a rawn ti chhuak a. Kan inhnaih bawk a, sawi zawi mah se ka hre thei vek tho. Aw, tlang tak hian ka ti a. Tunah chuan ka haw lo ṭan mek che ka rilru in ka ti zui a. I dinhmun aṭang kha chuan a awm ve reng a ti leh mai a. Nang pawn min haw lo bik chuang hleinem ka ti deuh hmak. Tha taka a thil sawi ngaihthlak tum mah ila a ding i ka ngaihtuah chhuak thut a, ka chhungrilah thikna a rawn awm nghal a. Tha taka chhan ka harsat leh nghal chu ni mai. A dik alawm, ka hua che. Mahse tunah chuan keimah zawk ka dik lo tih ka hre tawh a, min ngaihdam theih chuan bul tan that leh ka duh a ti zuai ruih a. Ni lo ve a, ka ti rang vat. I duh loh chuan nawr luih che ka tum lo a nia. Kha leh chen thu dik hre lovin hrehawm takin ka lo awm tir tawh che a, i rilru a dam miau si loh chuan ka hnaih lui dawn lo che. Mahse han ngaihtuah let la, min then hun kha fuh i ti vak bikin ka ring lo. Ka nu vanga ka buai zia i hre reng a a tih chuan min dem tih a aw ah ka hre thei. Ka rin dan sa a nih avangin mak pawh ka ti chuang lo. I nu ka ti nawn ve sap a. Vawiin khan engtin nge i nu nen kan inhmu dawn tih i hriat a ka ti zui leh a. Kha thil kha mak ka la ti riau va. Tun huna zawh atana ka khek a ni tih ka hre chhuak leh hnuhnawh bawk a. A bula ka awm hian hmana kan inngaihzawn lai ang mai khan ka naupang chhe thar leh a, ka nawi raw nak zel mai ni. Tu bulah nge ka nu i hmuh tur thui sawi a tih chuan ka rilruah vanai a lo lang nghal zat a. Vani ka hrilh, a hrilh leh chi tihna mi mak ti lutuk hian ka ti a. A message min rawn thawn ah khan mahnia an inah a kal thu a sawi a, anih chuan an ni hi ka hriat lovin an lo inbe tha leh tawh tihna a ni mai angem? Umm, a chungah thinrim suh. Rawn hruai chhuak lo che ila chuan i tan rilru natna tur bak a thlen leh dawn hleinem, kha zet hian a ti a. A nu chungchang Hetianga huatna nen a sawi ka hriat vawikhatna a ni a, mak ka ti ngang mai. I nu nia, i tan thil tha ber a ngaihtuah ang ka ti nghat a. Hmanah chuan a ni mai thei a, mahse tunah chuan a ni vek kher lo a ti vawt ruih a. A nu nen an inkar a chhe hle anga ngaihna ka nei ta thut a. Engati nge a dingi nen in inṭhen a, i nu in a pawm lo ve tho tihna mi ka ti chhuah nghal a. Vawiin bak hi a bulah ka duh duh sawi turin hun ka nei tawh lo maithei ka tih tawh kha. Chuvangin ka rilrua zawhna ka nei apiang zawh nghal vek ka duh. Ka hmeichhe duh zawng nei turin ka nu pawm leh pawm loh ka ngai pawimawh ngai lo tih i hre tawh na nge a ti a, a aw hriat a nuam vak lo. I ngai pawimawh lo maw? ka ti nawn ve salh a. Ngai pawimawh ni ila, neih tumin ka um ka um dawn che em ni? Min duh lo a, min then hnuah pawh nangmah vangin ka na dawn em ni? Inring tawk tih hriat tak hian na ti ta chat chat a. Ka duh loh vanga thenah che min ngai tak tak a maw? ka ti ve ta hmak. Inremna lehkha, i signature awm thlap ka hmuh kha chuan ngai teh reng mai. Hmeichhia zawng zawng hi sum duh lutuk in ni anga ka ngaih phah takna a ni bawk. Mi danglam bik nia ka ngaih hmeichhia khan sum vangin min kalsan thei tlat a. Kei aiin i future i ngai pawimawh a, dik tak chuan i hlawhtlinna ah pawh khan ka nu pawisa vanga zir chhuak anga ka ngaih tlat che avangin ka lawmpui eih lo che a ti leh ta hmuk hmuk a. A ngaihna hre lo lutuk hian ka thu mar a, tlem a tawlhsawnin Sarinpuia ka en a. Balcony light engmah a in on lo nain thla a chhuak tan tawh a. Kan awmna in lah hi tlang chhip a awm a ni a, thla eng ringin balcony eng deuh uau a, kan inhmu thei vek. Engei sawi awmzia rei fe hnuah ka ti chhuak thei hram a, min rawn en a. Ka nu hnen atanga pawisa dungin min kalsan angin ka ngai che. Chuan a tih mek laiin Eng pawisa maw ka dawn ang? Mak ti lutuk hian ka lo ti vak a. Eng pawisa nge maw sawi sek ni? Ka nu hnen atangin min kalsan vanga i lawmman atan i dawng, i zir zawm zelna tur atan te pawh a ni bawk ang chu a tih leh chuan dawt ka ti leh vak a. Ka thinrim lutuk chu ka khur ti tih thei. Hetiang zawng hian thil an lo kalpui ang tih hi rinchhin ngaihna reng reng ka hre lo. Ka hria lawm, a lo ti dam thlup a. Engmawi hriat, i nu hnen atangin pawisa pakhat pawh ka dawng lo. Min pek a tum ka hre lo va, loh tum pawh ni se ka la chuang dawn lo. Lawkin, anih chuan nimina pangpar min rawn thawn kha min lawmpui vang ni lovin Mi rawn ti el kual vel tihna mi? ka ti ta hmak hmak a, ka tho chhuah zui a. A awm lohna lam hawi a dingin ka kawng ka dawm a, maimi chhingin thawk ka la kawk ringawt. Ani hian min duh vangin ngaihdam min dil a, Bul ṭan ṭhat leh a duh vangin tlawm takin min ngen emaw ka lo ti asin. Engati nge min bum reng bik a? He hmangaihna hrep hian ka mit a ti del a nih hi. Tunah hi chuan a lan dan atang hian engkim i tihsual ka hre vek nain ka ngaidam che a, nang pawn min ngaidam ve la, bul tan tha leh ang tih lam daih a lo ni. Ka hmaah tak a rawn ding a, ka tawlhsawn tur chu ka dar tawn tawn a rawn vuan a. I dawng ka ti lo che a ti tan leh chu i tih zawh chiah kha. Thinrim tak hian ka lo ti a, beidawn hmel tak hian a thaw deuh huai a, rawn kun hnai deuhin chiang lutuk mah mah hian ka mitah tak min en a. Ka sawi zawh hmai ni lo tawng zel alawm. Ka sawi chhuah tirh pawh khan i dawng angin ka ngai che, ka nu pawisa a zirna chhunzawm angin ka ngai che ka tih kha. Lo tawng leh ka tum chu ka hmui a kut zawng tangin a rawn ti si a, min sawi zawh tir phawt la tiraw a ti sup a. Min then ni kha chiang takin ka la hria, a hma zanah ka nu damdawiinah kan luhpui a. Khami pawh khan bazar pui che ka tum a, inchhungkaw lam thil avangin i thul a. A tuk kha bazar pui ka tum ni che a ni leh a, office banah in a lo chho turin ka ti che a, i lo chho ta miah lo a. I message ka hmuh leh hmasak ber chu inthenna a ni ta kha a nia. Ka nu chau em em a. Min then chhan rawn zawt tur che a biak che ka tum reng. Mahse ka tana thil hriat hrehawm ber ka tawng zui a, ka tan chuan kha ni kha theihnghilh theih a ni tawh ngai lo vang. Min thenna message ka dawn ni leh ka nu leh pa fa ka ni lo tih ka hriat chhuah ni a ni a, enge na ka tih zawk tun thleng hian ka la hrethiam chuang lo. Ka nuin min hrilh dan chuan nangmah zawkin khatianga pawisa hmanga inrem tur khan rawtna i siam niin a sawi leh zel a. Mahse ka lo a em a ni, a ti ta charh charh a. A thil sawiin min hrawng lutuk chu mi duh emaw in min beng sawk ang mai niin ka hria. Eng mawi nih loh? Ni lo, dawt min hrilh em? ka ti chhuak thei hram a. Kei leh a ni inkar lam aiin a nu leh pa fa a ni lo tih kha ka rilru a lian zawk. Za lo tih hriat ngawih ngawih hian a nui a, a lu thing chungin Hmaan atanga vawiin thleng hian dawt ka la hrilh ngai lo che. Ka hriat sual vanga ka sawi erawh chu a awm mai thei e, a ti dam thlup a. A mitah chuan thu dik a sawi tih hai rual a ni lo. Ka dar a vawnna thlahin a kalsawn a, dar kum deuh hluna kal phei chu ka en zui a, a nu leh pa fa a lo ni lo a maw? Ka then ni tak khan a hre chhuak a, a nu lah a chau em em bawk a, a tan a lo va han hrehawm dawn tak. Keimah hi a dinhmunah ding ta zawk ila ka tuar chhuah zo angem? Ka nu hi ka nu lo ni lo ta se, ngaihtuah mai mai pawh ka duh lo. Chutah keiin a nu hnen atanga pawisa dawng angin engkim an lo rahman fel vek a, ka signature nen thlap an nei a, vawi tam tak a bulah zirzawm ka duh zia ka sawi a, a tan awih lo chi a ni dawn lo. Engtikah nge an lehkha lem an hmuh tir ka hre lo nain min lo haw em em kha a lo mak lo. Min then chhan hriat chhuah a tum tura ka lo beisei te kha hetiang a nih chuan a tan eng nge hriat chhuah leh chuan tur awm tawh ang. Railing vana a ding chu ka pan phei a, chhuata an thil phah avangin thawm nei mang lo hian ka kal a. Inngaihtuah buai miah lo hian hnung lam atangin a kawngah ka kuah a, a hnungah ka hmaiin ka nawr a. A inlek khawng nghal lah chu chiang takin ka hre thei a, ka kuah nghet sauh sauh mai. Ka tihpalh lutuk tih bak ka sawi thei lo. Mahni inthiam lohna in ka khat a, ka tawngkam ngeiawm tak tak te kha ka ngaihtuah let tha ngam tawh lo. A hliamah chi ka phul a, a natna belhchhah saktu ka ni chungin engtin nge ngaihdam min dil theih zawk ni? Ka kuahna min phelh sak a, rawn inherin chiang tak hian min en a. Ni e, i tihpalh ve tho alawm tiraw? I tisual lo chu ka ti thei bik lo vang che, nui lek lek chung hian a ti a. Ka hria alawm, khami ni khan ka lo kal reng. Room-a Lawmtei nen in inbe thawm kha ka hria a, keimah avanga i nuin a chhiatpui zia leh a thihpui mai a hlauhthawn thu a sawi te bakah i nuin min duh lo tih i hre reng chunga i nu thu pawm lova min thlang zawk tih ka hriat khan In nufa inkar a pawimawh ka ti em avangin ka kalsan che a, engtik nia emaw chuan kan la tha leh ang tiin beiseina ka nei reng tho. Dik tak chuan hmuhsit nih hi a lo hrehawm em a ni ka ti a. Ka then chhan ber ka sawi chu mak a tih ka rin nen mak ti hmel a pu miah lo chu mak ka ti letling ta zawk a. Mak i ti miah na nge ka ti ta ringawt a. Thil thleng zawng zawng vanin min hrilh tawh lawm a ti dam thlup a. Va ni maw? ka ti sap a. A message awmzia leh pangpar ka dawn nia Sarempuia a rawn ṭan deuh hlur kha a chhan ka hre ta chiah. Ka hmuh loh che pawhin ka ngaihtuahna i awm reng a, khang kum kal ta chhung khan huatna pai mah ila ka chhungril ber aṭang hian ka paih chhuah ngai lo che. Ka hmuh leh takah che phei kha chuan ka huatna che dah ṭha a pan ruak ruak mai che ka duh a, mahse nang leh Valte inngaihzawn thu ka hre leh a, a ti a. A tawp lamah a sehchilh titih a, hetia a sehchilh nak tawh hi chuan a in-control thei lo ṭan tihna a ni ṭhin. Kan inngaizawng ngai reng reng lo ka ti chiah chu ka hria. Hnek hrep ngai lo khan sawi ve mai se tha tur mawle a lo ti hmuk a. An insual tih ka hre chhuak leh ta chiah a. Engati nge khatiang ai chet a, i inhmeh lo e ka ti nghauh va. Kiss inawm thu a sawi khang lang a nih kha, bung zet hian a ti ta hmuk mai. Ka nui hak a, min kiss lo nasa ang chu nui chungin ka ti a, ka hmui a rawn hmet vak a. Keimah lo chuan an kiss tawh dawn lo che. Keimah hma lamah chuan tu pawh lo awm rawh se, kha chu ka hre lo. Nangmah ah hian a hmasa ber ka nih loh pawhin a tawp khartu ka ni dawn, engkimah inring tawk zet hian a ti a. Anih chuan kan ingaizawng leh dawn tihna a mi ka ti lui salh mai. Dawn lo. Ka nghak rei tawh lutuk a, nghah leh buaithlak kan innei nghal zawk ang a ti leh hmiah mai. Ka duh leh duh loh i hre ngawt em ni ka ti fiam a, ka nui duh miah lo va. Tunah hian i haw tawh lo mai ang chu, a harsa hleinem a ti leh hmuk a. Ka en vang vang hnuah a biang tawn tawnah ka vuan a, a mitah tak en ran chungin, Ka hmangaih che, chuan a hmasa ber i ni ang a, a tawp ber pawh zah theih loh chhuahin ka ti ta a. Ka sawi zo chu hmuh thiang lo a hmu emaw tih mai tur hian min en ngaiin min en tlawk tlawk mai a. Engmah a sawi bawk si lo chu ka zam tha leh a, ka thaw ngam mang lo. Amah zawk hian vawi khat mah min hmangaih thu la sawi miah lo va, min duh tih erawh sawi ngai lo a chiang sa a ni a. Hmeichhia zawkin ka sawi ta ringawt chu ka inchhir zui chu ni leh nghal der. A che thut a, min pawm kang lawp a, min virpui nghal chiam mai a, ka lo che tuar mai. Reilote ah leiah min nghat leh a, min thlahin ka piah deuhah va ding a. A lu dawmin min rawn en a, a inher leh thut a. Rozampuiin min hmangaih nih chu a ti chhuak ta nghek mai a, a awm dan chuan min ti hrilh hai tih piah lam a ni. Kan awmna fal em a, tuman a au ri kha an hriat ka ring lo. Min rawn en a, Min hmangaih tiraw? I a chu ni si lo maw? nui chung hian a ti a. Amah zawk chu a at hmel fe zawk tih a hre miah lo. Nangmah zawk kha i a nih kha ka ti vin hlar mai a, ka bulah rawn ding a, ka biang tawn tawn a vuan a. A mai lah pui lo, min hmangaih tho lawm tiraw nui chung hian a ti a. Ka melh rum ngial nain rei ka intimi tak thei lo, ka nui chhuak ve ta nge nge a. Ka hmangaih che naute, ka hmangaih tak zet che a ti sup a. Ka samah hmai rawn phum a, ka mipa hmangaih em em hi mipa ka hriatah chuan cool ber pawl a ni a, a luhlul bakah a induh tawk em em bawk. Tawng tam lo leh nui tha duh lo tak a ni bawk a, mahse hei chauh hi a mizia a lo ni reng reng lo. Mipa naupang ang maia phur thei leh hlim lutuk vanga maksak taka che thin mipa pawh a lo ni tel reng mai a, mahse pawi ka ti chuang reng reng lo. A sum leh a thil neih ni lovin amah hi ka hmangaih a, heng a mizia ka hriat thar te pawh hi ka la hlimpui dawn tih ka hria. Light on chuang lovin chhuatah ka hrawn dahin kan mu dun a, blanket kan inzawn a, thla engin kan awmna a rawn chhun eng ruih a, vanah arsi in pe tuar a, Sarempuia'n nghet takin min kuah a, hetiang reng reng hian ka thla la muang ngai lo. I nuin min mil dawn chuang si lo va, engtin nge ni chuang ang? Hrehawm taka siam che ka duh lo, ka ti sep a. Hetah hian ka cheng alawm. Restaurant turin a tirah ruahmanna awm mah se ka phal leh lo va, luah turin ka buatsaih ta zawk a, ka riak zauh zauh a. Ka awm tak tak erawh chu ka nuin i chungchangah min bum tih ka hriat ni atang khan a ni a, kar kal ta kha a nih chu a ti dam thluam a. A nu hming a lam rualin a nu tak a ni lo tih bawk kha ka rilru ah lo lang a. A hrehawm ngawt ang tiraw? Kha leh chen i nu tak tak emaw i lo ti si a, ka ti leh a. Umm, sawi fo pawh ka duh lo. Ani bak nu ka nei lo a, ka hmangaih dan la ngai reng. Ani pawn min hmangaih dan a ngai reng a, mahse a buaithlak lai ber chu a thu a kawi a ngil a zawm tura min duh thin hi nia. Ka nu tak a ni emaw, ni lo emaw? Duhthlanna ka nei ve lawm. Dawhtheih chin ka nei a, min nawr luih chuan a tak leh a lem lam kha a pawimawh vak lo a ti leh duah a. Vawiin khan i nu khan enge min hrilh a tum ang le ka ti leh chu. A fapa tak tak ka ni lo tih hi a hrilh ang che. Hemi hmang hian a blackmail che anga a ro engmah ka chan loh tur thu a hrilh ang che a tih chuan mak ti tak hian miin a fapa tak tak i ni lo tih an hriat a hlauh ka lo ring asin ka lo ti halh a. Hlau teh reng mai. Amah leh ka pa bakin an hre ngai hleinem. Tunah chuan a nau duh tak Lawmi khan a hre ve ta bawk a. Nangmah a vau nana a hman che khan khawiah mah i sawi chhuak dawn lo tih a hria lawm. I rin tlak zia a hai hleinem a ti leh zel mai. Mak ka ti tual tual a ni ber. Chutiangin a ti duh dawn em em ni ka ti leh a. Ka nui hre chiang lo em mai tih bak a sawi lo. A sual e, rei fe kan ngawih vang vang hnuah ka ti chhuah leh sap a. A sual pawh ni ang, mahse, ka tana tha a duh thin a, min hmangaih bawk a, a ni lo chu nu ka nei miah lo a nia, a ti leh tlat a. Helaia cheng tur hian i kalsan thei tak tak ang maw? ti mang reng tak hian ka ti leh a. Thei e, Hetah ka awm vangin ka kalsan hmak dawn tihna ni hleinem a ti awlsam leh mai a. Umm, engati nge min huat em em le? A pawi ka sawi ka hre si lo ka tih leh chuan ka buaipui lutuk che a, chu chu a pawi a sawi chhan a ni mai. Kawng engkimah a ber nih a duh thin a, a fapa lakah phei hi chuan a ni leh zual a, i rawn luah lan a, I chhuhsak ang a, a ngai alawm, a ti a, ka thaw halh mai. Engtin nge fapa chu a nu hnen atangin ka chhuhsak thei ang le? A ngaihdan a mak e, ka ti vang vang a. Ka tiang zawng khan a ngaihtuah ve lo alawm. Awle, engpawh ni se ka lam chu sawi tawh rih lovang, kan sawi hnem tawk tawh a, sawina hun pawh la tam dawn. Ka nu tan hun kha leh chen ka lo hmang tawh a, tunah ka nupui tan a ni ve tawh dawn a ni mai. Ka thlahthlam ang tihna a ni chuang lo bawk a, engtikah nge palai ka rawn tirh dawn tih zawk hi sawi ang a ti ta daih a. Palai maw ka ti halh ringawt. Umm, palai, inneih nghal ka duh a ti leh hmiah a. Kei chu ka ril a ṭam e ka ti chiah chu a nui a. Nang tak hi chu i danglam mah mah chu ni e tiraw a ti ta ringawt. A tho a, min pawt tho ve nghal a, min rawn fawh a tum chiah chu rang zet hian ka lo thlesawn a. Enge ni leh ta a ti hluk mai. A dingi fawhna a la rei lo em ai. Khang hun chhung khan keiin tumah ka fawp lo thei a, nangin hmeichhe engzat nge i lo fawh hman pawh ka hre hleinem. Chuvangin inneih hma chu inkiss ka duh lo, hremna ngai mai rawh ka ti chiah chu a rum nghut a. I va han sual kir ker tak beidawng tih hriat tak hian a ti a, ka nui duh thak lo. Kan biakin kawta lehkha intar ka en vang vang a. March nikua Pathian zara kan dam chuan Sarempuia nen nupa kan ni ve tawh dawn tih hi rin har ka la ti reng. Kan in ka thleng tep tiin message ka dawng a. Misual nu, February thla hi an put sei tihna em ni? March nikua a va thleng har ve tih hi lo inziak kalh a, ka nui chhuak nghal hak mai. Sarempui message ka chhia zo deuh chiah tiin a nuin mi rawn call a. Mak ti tak hian pick up lovin ka en reng a, ka ni neih tur chungchangah min pawm lo hle emaw min pawm pawh ni se engmah ha ti lang lova, a fapain inneih a duh miau avangin engkim a buaipui vek tih ka hria a, a mimal takin kei nen chuan vawi khat mah kan inbe chuang lo. Sarinpui hian biak a phal lo hle tih ka hriat avangin biak luih ka tum ngai lo hrim hrim bawk a, a nu pawhin Keimah min be ngai reng reng lo. Tunah hian engvanga min rawn biak tum nge ni ta ang? A call a tawp a, rawn call nawn tawh lovin message a rawn thawn leh a. Ka be duh hle mai che, i remchan hunah min rawn call bek rawh. A theih phei chuan Mama hrilh lo la ka duh bawk ang tih hi lo ni a. Mak ti tak hian ka en a, Sarempuia hrilh tur a ni nge ni lo tih ngaihtuahin ka dinna ngaiah ka ding reng ringawt. Awle, zani atan chuan khati chinah khan duh tawk leh phawt ila, Pathian zar kan dam chuan nak zan lamah rawn chhunzawm leh ka tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia, zani atan chuan inzawvaiin muttui mang tha vek ule.